Hei zainah hianin thian hoin tlangah kan han kal a chuanin chuanin hei video shooting te kan nei a ahh kei ve khanglang hi te kan ti dawn a ni youtube ah thawnthu pahnih khat vel bawr vel lek kan chhiar tir ve a chu chu ahh Zuala Ralte photography hmanni lawk khanin thlalak pakhat leh engah nge ni kha. Chapchar kut naupang tawh a naupang pual thla in in lak siak ni kum tawh kha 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 ah khan pakhat na ani bawk a chumi chumi chuanin ka interview teng che mi ti ve khang lang a mi ball fuh khawp a hei an han chho a an in ball hrep a ni chuan hetlai hian hei crew ho chuan sawtah chuanin Zuala ral te ber chu a awm a emaw aw ni ke khawhai photographer khawhai photographer kan neih that ber zing ami a nia tichuanin a light hi fuh hle mai hei thlangah hian light hei hei hian min rawn chhun a tlang lang no set mai chuan khawmaw a inti ve lawk teng. I thlalak hi engtik atang nge i tui tan ang? E, min kawm ve deuh thin a mi. Kawm ve deuh e. A, thlalak hi aw kuvarah ka seh mek chak lo mai aw. Thlalak hi mobile atanga tui ka nia i DSLR hi hum pawh hi ka inring lem lo a. Pangpar te hi hnai deuh deuh a tin hian a blur nalh ve a. Thla deuh atang chuan a blur vak thei lo a, chutiang vel atanga ti ve chu ka nia mobile atang hian ka tui ve a umm kan thiannu pakhat kan thiannu te mai ang chu chuanin leina i tuak ve theih hram chuanin ti ve teh a tia ah hniam te khan hmang ve mai mai rih a nih hi. Tunah eng nge i hman i camera? A sawi a zah thlak em mai a lam kha chu. Mizoram pum hu a pawi lan pui tho kha nia. A sawi rawh sawi rawh a. Sawi a zah thlak em mai kha chu. A sawi ve re re teh. Ka sawi lang lo mai nge. Nikon. A Canon ka hmang tih hi tawng mai rawh se. Canon a. Ani le eng nge i it ber ang camera i hmang dawn ta la hmang rawn pe dawn ta che sela. Eh mihring hi eh thlalak hi a chi hrang hrang hi lo awm ve a camera hi a lakna tur bik te umm landscape bik tur deuh chi te videography tur di bik deuh atana that bik deuh te hi a lo awm ve bawk a keimah bikah hi chuanin ih mihring click hi mahni mihring puite click hi. Nuam ka ti rih ber pakhat chu nia a nih loh chuan landscape te pawh hi ka ti tel zauh zauh a tho a mahse ihh tunah chuanin a body hrim hrim ai chuan in upgrade dawn ila chu Canon tho hi ka hman duh tur chu a ni ve bawk tho mai a. A ni leh hmanni deuh a Mizorama lawmman pakhat nai lak pui naupang vel khan sawi fir te chapchar kut pual tih vel mi kha. Aw. Kum sawm hnuai lam tih ania kha kha. Tunah hian calendar ah pawhin a awm a an chuang. Aw Mizoram calendar ah pawh khan an dah tel ve a ni awm a hei lal in kawt maiah hian kan han la ve kha ania mahse a thenah chuanin a tel lo te pawh an tam ang a tel vek duh vek kher lo te pawh hian lo ni ve tho bawk a kan chance a Tha ve tu a nia ngai mai ang kha kha chu. A ni leh mahnia i thlalak hruk par kha eh enge kha Switzerland emaw ka tia tih vel kha Mizo pa mi kha. Aww Mizo pa tih mi. Mizo pa a ni ang kha kha Mizo a. E Mizo a aw Mizo a Instagram ah tiraw. Aw i ka la follow ve lo a kha kha an sawi hmang hi chuanin eng emaw. Politics thil pawh ni se thil eng nge dikna duh ang chi te pawh kha lo ni a thu post ah maw aw khatiang lam te khan ka follow ve lem lo ka hre thui vak lo follow ve ngai ni chu nia ngai Switzerland emaw ka tia mahse ka en chiang a khaw hai lo ni sia tih vel kha nia kha kha i lar khawp mai a feelings nia kha kha Ka click fuh nge ka ah thlalak hi a nihna bo si lo edit thiam hi chuan edit mawi ve theih deuh mai hi ania a sawi i inzep lo mai la tlem chu ka retouch ve a mahse thil retouch ah hianin nihna bo khawp a. Retouch hi chu ka duh ngai chuang lo a natural thei ang ber hi ka duh a umm a a lak ang deuh ngau ngau kha chuanin a sap ram lutuk bik chiah lo mai thei a mahse tlem a han retouch khanin a lo danglam ve hret a niang a. Switzerland hi ka kal chakna ber a nia maw Switzerland a rawn tek hin a kha Ih ka keimah kha ka lo lawm ta ni kan khua ni vang khan leh a la tupa kha nang i nia a hmutu kha kei ka nia chuvang chuanin a lawmawm ve hrim hrim a bakah ah nakinah mumal deuh hlekin inkawm zawk ila tha ang ka zei dawn riau in ka hria. A kha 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 tawk viau chu ka tia mahse. A ni leh hei short film lampang te hi buaipui peih lo mi. A film lam hi ka tui. Nge che thei lo lak nuam i ti zawk. Aw che thei lo kha ti khan ding rawh tia an che lo lai click khi nuam ka ti tawk rih viau a tin ih music video han tih ve leh zeuh hi ka nei tho a chung a nih loh chuanin a film lampang videography lampang hi ka sang teh vak lo hrim hrim bawk nen hianin ih ka kal teh vak lo click. Deuh tawp hi nuam ka tih ber chu ni pakhat a. A ni le i hruk thlalak tih loh kha a thlalak neih that ho hi chu nula ti tuai deuh an tia tak tak a mi. Ai. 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 Nia Reubena te chhungkua a ni lo Reubena pa te ai. E an ti maw? E ka copy mi alo nia. Keimah idea nia aw ka i tu hei sawi ka hre chiah aw. An chhungkua khan a. Copy Zawhna in zawh khan. Aw. Nia a hei. Tha ve lem ang. Zaina a chutiang a video siam tum em em a pawh a keimah kha chu ka ni lo ta mahse an siam ta ni hi. Aw Zopa inah kan han kal vang vang a ni kan khawtlang ah. Kan khawtlang ka tih khan hemi khawtlang a hi aw. A tlang a nih chu a lawmawm ve khawp mai a hei hian amah hianin ih chawṭani te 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 pawh hi kan la kual ve nge aw lo lo na aw rawn light te hi kan her lawk teng saw lam saw a eng lo em aw a hei disaki yau kan zaina kan model a nia sawtah zaithiam ah. E marawh aw e youtube ah khanin e zuala ral te tih khan tawh a awm a chu chu in lo subscribe dawn nia like and subscribe chuanin hetah hian ani hi puke puke te ka tih tlangval tlangval aw tlangval a ruat sang a ani a pu te kan ti dawn alo mawle a ni pawhin channel a nei a RS a khiang te maw kha ka subscribe a zai thiam lutuk ania ani hi tunge kha mahni a duai pui kha Lalkima Zote aw Lalkima Zote nen pawh hian an duai dun zak zak ani. Ka lo ruih em vang lo ni tih satupa Lalkima Zote nen han duet a hei tunah pawhin nge hla chang khat lek min sak sak dawn hial a mawni. Chang khat a ni mai. Chuai thei hian i mawi lo sak hmel sen sia lo ngo leng dawn tuai than hmel tha nui mawi thang van sang chhar thapui sui lung pawh i dum nge lung chim ten a en ve ruai a che par tin thang zawng aia mawi chuangi lung ti leng meng mawi ka ngai em em a che. Bia nem an ka tui ang nem diai. A lawmawm hle mai. A lawmawm e. Awle. Hmel tha nei em? Hmel tha aw. Like like like. I ka thian pa neih that ve neih that tia hmel tha ni lo in ka bang a hmel tha ber ni lo in ka bang ka thian neih that ve ber thu chhia tha mi a tep ve ve tawh kan ni awle tikhan ni rawh se bye bye ule.